helpline TV lo thil thin tu ta zong te in zawa in chebe le vekule he tun tuma hian topic poi mo em mai mifing te thil ti thin paruk karon seidona I lo hlok puya I lo tangkai pui le nge ka pe sei ani ore hei khoya po hian kalila lal how tu hruai tu neya khosa fek kan ni ya thente zinga po ni se zailo ber ni tu ro fek kan ni thri ani athiam ber a sheber le finger ni hi inge thalo nei lo te pon kan ni hlo atan kan du hlia le thin po ani hetianga mifing kan ti te hian om satlia mai main fing ni na an mungai lowa thil engemate an ti thrin ani chungda chu uluk tawin longhai khala pakhata chuan an en chiang ti hin se wala hei mifing kan ti te hian abula thil omle an mu te hi an en chianga an ngai chianga an zir chiang bok thirani mi te ko sakdan le an chevela thil om te chu an en thrina mi te an piak po in mi te tongkam opoi su khek dan le an din hun te ngun takin an en thirani ti kha lo hrele ta la apanina chuan an dil chut ti hi ni le ta se hei mifing kan ti te hian ole poi lo ve ti te hi an mang ve me lawa an thu hriat le mu te chu chiang zo ka hriat le mutumin an dil chu thrinani an thil hriat le mu te chu engwa nge engtika nge engtin nge engthil nge ti te hi an ngei tua zom thrinani chuan atotlia chuan an ngei tua non ti hi ani hei mifing te hian an thil mu le hriat te hi mantra kun panu le vekule